hi dil moi ti kha nia khi signboard khi en chini la khu dil chu lo lang boka dulte branch sin tin an han en kol dewan tuai num dewan ni mel ani en thachinang khu tami khu nia kan en chiang do ni kan to thla don ni na te pon lo thoka o tuna kan hmu mek hi a hmingah chuan dil mawi tiin an phua hemi lo chhuat a chhan chu hei highway an laiah hianin khimi tuna a tlanga kan hmu khilai lung po phak mai ang chi khi highway kawng siam nan hianin an hmang deuh thina chu an hai khuara helai hian a hmun kha lo awm awang khan an hai khuara lai hian an check khom ta ti khan an han phur chhuah le khanin ti hian a lo khuara chu ruwa tui te hi ron lut a hnuai hian tui hnau mani ka ringa tui hna chu am lo se nu phu tin a rin awma ti chuan hei dil mawi deuh khan a lo chhuak a hminga pawh dil mawi an phua ta ringawt a chu lo chhuat chhan ani a helai highway kawng lai ten an laih chhuah ni ber mai tu hma pi le pu tanga tia history han soi vak tur awm lem lo ani hei mawi khawp mai tuna hei sarkar lam te pon ti hian waiting shed ten siam dawn a voina pawh hei ti hian thil that tak ani sangha te pawh khawi da an tha dawn hle ni thil that tak ani hei mawi bawk sia hetiang tui hna awm mi a lo han a luang lut awm mi a lo dil mawi tak ram ringot hi chu tiang he thil wang tak ani ve ani moi khop mai hei long han om sela a tui hi anu lowa a pol phat mai ni lai mun hi dul te thang kha ni a mun tak hi dul te thang kha ni hei tlai hin ten sarkar pon man la chawa ni mela hei step te an siam don ni a hei tlo du anom pon hei tlai hi an wom khop mai han mu te hi fit en sa phang en ning le sợi thuốc khóc nó trong qua hiên lai lip bôi mau cắn hội phan mò còn chỉ lai mong cắn hội thêm phan đầu còn biết rồi thì lai có hiên biết hoang mất a thu hlen mo tin enge step in siam no tin nami step deuh ro step siam na tu chơi na an chei tan don mo inga we me lampang nge sarkar lam teng DRDO khozol DRDO in tin chei don ni mo a lom om don he me hei an wom don a hnai siam hin hi mo hin tlo vel po a ting hi wang ve a hi a sang ani king te hi o rem me nom zia chu so oi zo kan pan don si tu to meng o